Vawiinah hun tha, hun duhawm min petu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Le vawiin niah hian PWS Mission pualah tianga hun hlu tak mai min pe hi ka lawm em em a, a hmasain lawmthu an sawi a ni. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 70 changa thu hi i lo chhiar ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 70 changa i lo chhiar ang. A la sawi lai mekin ngai teh Chhum var takin anmahni a rawn hliah ta a, tin ngai teh, chhum atang chuan awiin, Hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu a ni, ama thu ngai rawh u, a ti a. Vawiina kan chang thlan chu helai thu, Ama thu ngai rawh u, Ti lai te hi a ni a, hemi thupui hmang hian sawi kan han tum ve dawn a ni. Tichuan chanchin tha Marka ziak bung 16 a mi hi kan han chhiar leh ang e. Chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 15 thu hi i lo chhiar leh ang. Tin, an hnenah, Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u, Lali Suan a ti ni. Le Pathian hmaah kunin i lo tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa ropui leh thianghlim ber, vawiinni Lalpa hmun tam takah nangmah pawl thei lo leh biakinn lam pan thei lova miten hun an hman laiin keini kan tlin leh fel bik vang ni lova i khawngaihna min chantir a, Zanah Lalpa i thu te ngaihtuah ho thei tura hun tha min pek avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tichuan, kan thu hrilh tur zawng zawng te hmang hian lo kal khawm te nangin a tharin min pawl a, kan thlarau nun min ti chak a, kan hriatna min ti pung a, Lalpa kan Pathian i rawngbawlna kawngah ke pen dan thar te kan thiam zawk zel theih nan mal min sawm turin kan hun te i kut phah ropuiah Lal Isua Krista hmingin kan rawn hlan a che. Amen. Le sawi tak ang khan kan thupui atan chuan ama thu ngai rawh u tih hi han dah kan han duh ve a. Tichuanin a tuna kan han chhiar tak kha kan hriat tawh hnu a ni a, hmel danglamna tlanga thil thleng a ni a. Hmel danglamna tlang kan tih tlang hi Eng tlang nge ni ang tih hi mithiamte chuanin an han ngaihtuah a, a thenkhat chuanin Tabor tlang an tih niin an ring a, thenkhat chuanin Harmon tlang niin an ring bawk a. Amaherawh chu Lal Isua leh a zirtir mi pathum, Petera, Jakoba, Johana te pathum hruai khanin he tlang hi an pan a ni a. Tichuan, engti turin nge an kal kan tih chuan tawngtai turin a nih hmel a. Tichuanin Tabor tlang a ni thei angem tih ngaihtuahtute chuanin Tabor tlangah hianin mi awm an awm reng thin niin an sawi a. Chuvang chuan fianrial zawng a Lal Isua leh a zirtir pathum te khanin Tabor tlang hi chu an pan lovang a tiin an ring a. Tin, a bakah Kaisari atang te pawhin a hla em em a an ti a. Chuvang chuanin Tabor tlang hi chu a nih theih an ring lo va. Amaherawhchu Harmon tlang pawh chu a ni chiang ang tih han finfiahna, han hriatchianna a awm chuang lo a ni. Tichuan eng tlang ber nge tih ah chuanin A thutlukna felfai engmah a awm thei lo a nih chu. Eng le khaw le, eng tlangah nge an lawn tih chu kan hriat tum ber a ni lo va, kan hriat tuma zawk chu kha tlangah khan Lal Isua a tawngtai a, tichuanin khata hun an hman lai khanin van a lo inhawng nge maw ni dawn ni. Mosia leh Eliza an lo chhuk a, Lal Isua hmel a lo danglam a, a thawmhnaw te chu a lo var vek a, mi en khalh thei khawpin a lo tle sur mai niin a lang a. Tichuanin a hmel awmzia zawng zawng a engkim mai a lo danglam ta a. Tichuanin Mosia leh Arona te nen chuanin thu an sawi ho va. He laia he lai chanchin hi Reverend Dothanga chuan hlain a lo phuah chhuak a, Lei leh van palai inkhawm pawhin an hmu a tiin Lei leh van palai committee Thu angin hla a lo phuah chhuak a. Tichuan, Reverend Lalsawma chuanin tihian a sawi ve thung a, Tisa leh van inkar pindan bang chu sutlangin tunah hian van ropuina eng leh chhum hual vela awm chhum hual vela awm an phalsak leh rih a ni, a ti. Lal Isua kha maw? Tisa leh van inkar pindan bang chu sutlangin van ropuina eng leh chhum hual vela awm an phal sak rih a ni, a lo ti a. Chutianga lei leh van palai ten committee thu a tisa leh van inkar pindan bang sutlanga ropui taka committee an thut lai chuanin Petera te, Jakoba te, Johana te kha chu an mut a chhuak em em mai a, an lo mu thlu a. Amaherawh chu Petera rawn harh leh hlawl kha chuanin eng nge a rawn hmuh? Mosia te, Eliza te a han hmu a, E khai! Juda danah chuanin sakhua hi a ropui em em a, an sakhaw danah chuan Mosia kha a khaipa kan tih ang chu dan petu a ni a. Tichuanin zawlnei ah chuanin Eliza kha nung chunga vanrama Pathianin a lak chhoh a ni a. Chuvang chuanin zawlnei zawng zawng aiawhin Eliza Dan aiawhin Mosia chungte chu Lal Isuan a khaikhawm vek a ni tih kha chiang takin an hmu a ni ber mai. Tichuanin eh he Petera testimony hi Petera chuanin a lehkha thawn a, Tlang thianghlimah chuan a hnena kan awm lai khan chu aw chu van atangin a lo chhuak, keimahni ngeiin kan hria a ni, tiin thawnhnih Petera bungkhat chang sawmpariatah chuan a lo sawi nghe nghe a, a testimony a sawi a. Chumi Lal Isua chuanin Mihring fapa hi chawimawia a awm hma loh chuan khawiah mah sawi suh u a tih avangin an sawi chhuak lo va, chawimawia a awm hnuah, a thawh leh hnuah, kohhran te a lo din hnuah Petera'n he a testimony hi a sawi chhuak ve chauh ni pawhin a lang a ni. Tichuanin. Petera rawn tho chhuak chuanin khatia dan aiawha Mosia hmel te, zawlnei aiawha Eliza hmel te a han hmuh khanin ropui a ti em em mai a, ama tawngkam takah chu tlang thianghlim a ti a, tlang thianghlima awm chu nuam a ti em em mai a, Lalpa! Heta awm hi kan tan a tha e. Bawkte pathum ka khawh mai ang. Nangmah tan pakhat, Eliza tan pakhat, Mosia tan pakhat, a ti ta chul mai a. Chutah chuan aw van atanga lo chhuak chuanin, Hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu a ni, ama thu ngai rawh u, a ti ta a ni. He lai thu Pathianin a rawn nem nghet pawh ti ila kan sawi a dik tho vang chu. Lal atan Pathianin a rawn ruat a, Efes Philippi bung hnih changkua tang 11 kan en chuanin Lal Isua Krista chu lal a ni tiin lei zawng zawngin lei zawng zawngin a puanna turin hming zawng zawnga hming chung nung ber a pe a ni a ti a ni. Tichuanin Pathianin hming zawng zawnga hming chung nung ber a pe a, ama thu ngai rawh u tiin Pathianin a made a tho a nih chu. Chuvangin Lal Isua thu kha kan ngaih tur a lo ni a, Lal Isua chu Lal a ni tih kha vawiinah hian a tharin hre nawn leh ila ka duh a. Lal Isua kan hriat danah hianin Keini Mizo fate kum za chuang lai mai Kristian lo ni tawh te pawh hianin Lal Isua kan hmel hriat dan hi a chiang lo fo em tih te hi ngaihtuahna ah a awm a. Lal Isua chu Lal a ni a, chhandamtu pawh a ni a. Chutah tak mai chuanin Lal atana pawm hlei thei lo te pawh hian chhandamtu atan chuan kan duh em em mai a. Kan Bible-ah thuthlung tharah hianin Lal Isua chu chhandamtu a nih thu hi vawi 14 a inziak tiin Evan pakhat sermon ka ngaihthlakah chuan tihian a sawi a. Chanchin tha pali ten vawi hnih an sawi a ti. Tirhkoh te ah hian vawi hnih a sawi bawk a, Paula'n vawi li a sawi bawk a, Petera'n vawi nga a sawi a, Johana'n vawi khat a sawi bawk a. Tichuanin a zavaiin vawi 14 Lal Isua hi chhandamtu a ni tih an sawi a ni Thuthlung Tharah. Tichuan, Lal Isua hi Pathian a ni tih hi Thuthlung Tharah chanchin tha buli ah hianin vawi 21 a awm a, Tirhkohte ah Lukan vawi khat a sawi bawk a, Paula'n vawi sarih a sawi bawk a, Johana'n vawi kua a sawi bawk a. Tichuan, Lal Isua Pathian a ni tih hi Vawi 38 thuthlung tharah kan hmu a ni. Lalpa a ni tih phei chuanin vawi 606 lai mai an awm niin Evan chuanin a sawi nghe nghe a ni. Kan han sawi duh, kan han sawi lan duhna chhan chu Kan duh Lal Isua kan duh dan chhandamtu nia kan duh dan zawka chu vawi 14 chauh a sawi a, Lal a nih zia te, Pathian a nihna te chu vawi tam tak thuthlung tharah hian kan hmu a ni. Amaherawh chu kan hmuh tam zawk aiin kan hmuh tlem zawk chhandamtu a nihna hi misual chhandam ngai kan nih avang hian nge ni kan uar a, tichuanin chhandamtu atan, min puitu atan, mal min sawmtu atan hian kan duh em em mai a ni. Hei Zinnet hnam zinga rawngbâwl kan ni a, kan rawngbâwlna Zinnet hnamah pawh chuti tho chu a ni. Tuna Lawlawse-ah Kristian kan neih te tam ber hi chu Pathian a nihzia hriat avanga inpe aiin an dam loh mang an avanga inpe an ni tlangpui a ni. Tuna Yahchawi tawngtai thupuia kan rawt te pawh kha Pathian nung a nih zia a hmu fuh tawh hle a, amaherawh chu a hmuhna chhan chu miten an dawi a, dawi thiam an hriat apiang a lo pan a, damna a chang zo lo va, Samkha a anmahni hnam zinga dawi thiam. An hun laia lar berin kar khat zet a enkawl a ni. He thla khat deuh tho a enkawl a ni. Tichuanin chu chu lawm a testimony atang hianin Natsaya kan tih ramhuai pu hovina damlo an enkawl dan lo rap thlak zia ka hre ve a, a mak hi ka ti khawp mai a. Miin an dawi avangin amahah khan ramhuai a awm a, chu chu um chhuak turin theihtawp a han chhuah ta a ni a, a um chhuah dan a hmanrua pakhat chu ti hian tui tui thianghlim in tur hmun sarih a mi inchawi anga hei nga kahlan kan tih ang chi Kahlat nga khat khan chu chu ni thum chhungah i in zo tur a ni, a ti a. Vawi khat inah nopui khat khat hianin an intir a, luak chhuak em em a ni a. Tichuan a ka an kawm luak leh a, sual kha Setana kha luak chhuak turin a ti a ni. A turu em em mai, a hrehawm ti lutuk hi. A han ngaihthlak hianin eng nge ni a enkawl dan zuk ngaihtuah ula nangni ah han inchan ve ta ula rapthlak in ti ngawt ang. Tin, chutiang te leh Natsaia thil ti thei tak pakhat hnen atanga mi vuakna thil tiang thil ti thei a tia tiang thil ti thei hmangin ni khatah vawi thum zelin a vua a ni. Tiangin patlingin an han inhlap a nia, chu chu amah vua ni lovin a chhunga awm ramhuai a vua a ni. Chutiang chuan amah khanin na kha a hre bawk si a, hrehawm hi ti em em mai a ni, beidawn thlak tak tur a ni. Chutiang pawha a vuak chhuah theih loh avang te tui an in a, luak chhuah tir a han tum a, a luak chhuak thei si lo. He i kaw chhunga awm ram huai hi chu a luh lul lutuk a ni, a ti a. Tichuanin hei an sakhaw thila bel, lei bel ka ti mai a, te tak te te a an siam khi, khing hmang khianin tul thir, Meiah an rawh ling a, chu lei bel te chu a rawh ling bawk a. A taksa rawn chetna lai apiang kha ramhuai kal velna ah a ngai a ni ber ang chu. Cheichein chu thil sa chuanin a han dep ta a nia. Tichuanin tur thil thir ling chuanin chu bel chhung ah chuan a hawlh lut a. Tichuanin a han hawlh nawk nawk thin a ni. Ka ama sawi dan chuan ka nghawng zawng zawng pawh hi a durh chhuak vek a ti. Hrehawm a ti em em mai a ni. Chutiang khawpa an enkawl hnuah a dam theih loh avangin a beidawng thak a. Damlo dangte enkawl san a ti khanin an inah khan a dah mai mai a. An beidawn hnuah an inphur hawng leh a, an pa pawh kha ruihtheih thil timi ni vangin a khuh pawi khuh lo a ti a, an pa beidawng lutuk chu dam pawi dam bawk si lo, khuh pawi khuh thei bawk si lo, thi thei si lo, nung thei si lo a tia paih a tum a ni. Tawlai lir siam sawk sawk a, tawlai lirin daia va paih kha a tum a ni. Chutiang te chuan a lo tum tawh a, mahse engvang nge a paih loh kha an lo in lo dang tun awm nge ka hre chiang chiah lo va. Chutiang khawpa beidawng tawh chu an ni a, a faten chhun chaw an han ei duh a. An unaute hian an rawn inkai a, ka nu hi thi tawh em aw an tia, an han bih dek dek a. Tichuanin ka la thi lo tih ka hriat ka hriat tir nan ka kut hi ti hian ka lo ti che e a tia. A kut che an hmuh khanin e a la thi lo ka rawh ka rawh an tia an inkai phei dat dat a choka lamah. Pa lah chu ruihtheih thil timi nih vangin chaw pawh chhum tha peih lo a ni a. Chawṭhing hing te hi tikhan an va an unaute chuanin an va ei mai mai ṭhin a, a ti. Chutianga amah lah chu ka uih vut vut tawh a tia, lukhamah pawh a lu a dah thei tawh lo va. Tichuanin sazu te pawh hianin an rawn lawn a, ka taksa ah hian an duh duhin an an tlan vel mai mai a, a tia sazu pawh a um thei tawh chuang lo va. Chutianga nung ve mai mai chu a ni a, chu chu Pathian rawngbawltuten tingtang an han an va tum a, hla an va sa. Khatah khanin kut hianin min rawn chawi ni hian ka hria, a ti a. Tichuanin tingtang a han rik a, ih amah a danglamna lo awm dan te a han sawi chu, Aw, tingtang lo pawimawh zia hi aw ka tia kei pawn ka ngaihtuah nasa a ni. Pathian fak nana tingtang lo pawimawh zia te, dawi avanga ramhuai ten a kawchhunga hmun an luah kha tingtang an han tum a, Lalsawla kawchhunga mi pawh tingtang a chhuak ang khan chu i chawi, yah chawi, kawchhung atang chuan ramhuai te chu an chhuak a niang chu. A lo thu tung ta a, a lo thu chhuak ta a, a tichuanin damna a lo chang ta ringawt a. Lal Isua hming an lam khanin rinna ka zuk nei a tia, Lal Isua rinna kha a zuk nei ta a. Chutiang atang chuanin Pathian nung a lo nih zia te, chhandamtu a nih zia te kha chiang takin a hre chiang em em mai a. Chuvang chuanin miten an khawtlangin bei eng ang mahse vawiin thleng hianin An hnung tawlh chhin miah lo va, an um chhuak thu la lovah te pawh an chhungkuain an va riak ni ten ka hria a, mahse an hawng ve leh thin bawk a. A chutiang chuan harsatna tam tak khawtlangina an hmuhsitna tam tak te an lo tuar chhuak tawh a. Chutiang deuh chuanin nawnglenga kan member te pawh Naupan tet atanga kan enkawl te tih loh chu hei natna mak tak tak doctor tena an enkawl dam hleih theih loh te Lal Isua hming avanga an dam min ringtu ah an inpe a. Chutiang te chu a ni a, chung ka han sawi duhna chhan chu chhandamtu atan kan duh em em a. Tunah hianin ke zeng te, kut zeng ang chi thisen sang avanga eng nge ni an taksa a doctor thiamte enkawl hleih theih tawh mang loh tura natna lo thleng ang chi te kha An tu leh fate hian, A, ka pa, a, ka pu, ka pi, Kristianah lut mai ta che, te pawh an inti a ni. Kristiana luh chu damdawi ina lut ang mai te pawh a an na lai a awm a. Chutiang chuan chhandamtu atan Lal Isua hi kan duh em em mai a nih chu. Amaherawh chu thenkhat chu damna te an han chang a, an duh thil an hmuh hnuah hnung tawlh leh san ta mai mai an tam em em bawk a ni khawvelah hian maw. Chuvangin chhandamtu atana pawm chauh hi chuanin a thu hi a lo awih hleih theih loh hi a lo ni a. Lal atan kan pawm tel loh hi chuan thu hi kan lo awih mawh khawp mai. Kan lal a nih miau loh chuan kan awihna chhan tur pawh chu a awm chiah chuang lo bawk thei a. Chuvang chuanin vawiinniah hian Lal Isua hi eng angin nge kan hmuh? Chhandamtu atan chauh nge kan lo pawm a, Lal atan kan dam chhung kan nun min hruaitu Lal atan kan lo pawm telem tih kha a thar a kan in bih nawn leh pawh tha in ka hria a. Tichuanin Lal atana kan lo pawm a nih si chuan Engtin nge a ming van lam atanga aw chhuak kan hriat kha ama thu ngai rawh u a ti a ni. Chuvangin ama thu kan ngaih dawn chuan enge a duh dan? Engtia awm turin nge min duh tih kha kan zir chian a ngai em em a ni. Tichuanin he khawvela kan nun dan turah pawh ama duh dan anga kan nun a ngai a, kan tawngkamah te pawh ama duh dan anga kan tawng a ngai a, kan thil tih te kan awmna tur hmun thlengin ama duh dan ang zela kan awm a ngai a ni. Engvang maw? Lal a ni tlat a. Kan nunah kan nunah lal a ni tlat a, chuvang chuanin kan nunna a lal chuanin kan nunah ro a rel ang chu. Kan nuna ro a rel tlat chuanin a thu chu kan zawm a ngai a si a ni. Chu chu lal a nih dan tur chu a ni a. Mahse, hla siamtu chuan, Lal i ni khawvelah Mahse, i lalna a zim lua an tih nge, a tlem lua an tih kha nge ni? Chungte ka ngaihtuah a, Lal i ni khawvela an ti a, Lal Isua chu Lal i ni, Lalpa, Lal Isu kan ti a, kan au ve fo thin a, amaherawh chu kan nunah hian a lalna hi a zim si hi. Kan inngaihtuah chian hi a ngai hle niin ka hria a, vawiin hi mission pual a nih avangin Lal thu kan zawmna tur kawng khat han sawi kan duh chu Chanchin Tha Marka ziak bung 60 chang 15 kan chhiarah khan khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan Chanchin Tha hi hril rawh u tiin chu Lal chuanin Thupek ropui tak a chhuah leh ta. Chuvang chuanin vawiinah hian unaute u, chanchin tha la hre lo mi tam tak an awm a, Lal Isua hming khawi atangin emaw lo hre ve mai mai, Lal a nih zia te la hre chiang lo mi tam tak an awm a. Tuna he kan mission field ah ngei pawh hianin kan thawktute kan thutna ngei ngei khuaah pawh Lal Isua nihna la hre lo tam tak an awm a ni. Chuvang chuanin chung miten Lal Isua chu Lal a ni. Chhandamtu atan kan duh a, min tidamtu atan kan duh a, chutiang lek chauh ni lovin kan nun pumpui atan pawha lal ni tura kan duh thiam theihna turin vawiinah hian Lal Isua chu lal atan leh chhandamtu atana pawm tawh ten kal chhuaka chanchin tha hrilh hi kan kovah Lalpan a nghat tlat mai a ni. Chuvang chuan vawiinah kan hna kan hriat thar leh a pawimawh a, engtiang takin nge kan thinlungah Lal Isua hian lalna a chan kan tih chuanin a thu kan awih danah chinah khanin a lalram a zoh leh zoh loh chu kan hre thei ang. Chuvang chuan engtiang takin nge Lalram tan kan inpek? Mission tan te engtiang takin nge kan inphal? Tawngtaiah engtiang zat nikhat darkar 24 chhung hian minute engzat nge mission tana tawngtai nana hun ka hman ve? Sum leh pai leh kawng hrang hrangah malsawmna tam tak kan dawn lai hian Lal Isua kan lalina a ming a thupek a chhuah zawm tur hian engtiang takin nge ka lo inhman ve tih kha vawiinah hian keimahniah theuh inchhut leh ila, chutah chuanin Lal Isua chuan lalna a chang reng em? Engtiang chin chiahin nge a lal nge nih? Thuhriltu pakhat lehkha a ka chhiar zawk nge pawh kha ka hre chiang chiah leh tawh lo va, tihian tehkhin thu ang deuhin an sawi a, Lal Isua chu pa chak em em pawna awm ang hi a ni e an ti a, Kristian mi tam tak tan chuan chhungkua buaina kan han tawng a, engemaw problem kan neiin Chu pawna awm chu e lo lut teh kan tia kan ko lut a, kan problem. min rawn tih fel sak tu ah kan hmang a. Tichuanin buaina a han ching fel zo va, kan mamawh leh tawh vak lo va, kan kawm leh tawh vak lo va, chutianga kawmtu nei lo na na na, khawhar na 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 chu a awmna ngaiah pawnah a lo va chhuak leh a. Tichuanin keini pawn pawna a awm leh ta tih pawh chu kan ngaihsak em em lem lo. Mahse, engamaw problem, buaina kan han tawn leh chiah hian e khai lo lut teh kan ti leh a. Ani pawh tlawm ngaiin lo lut ve leh thin a, kan problem te chu min rawn tih fel sak leh thin a. Buaina kan neih loh chuan kan kawm leh peih thin lo an tia a ang khawp mai a ni. Chuvangin lal ni si kha lal angin hmun a chang thei lo va. Chuvang chuanin ah chutianga hmun a chan lohna ah na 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 chuan hmelma lam pawh hian hmun tam tak hi a rawn chang ve fo thin a ni. Tichuanin kan thu a sei dawn a, a tawpna atana kan sawi duh chu Prince of Wales an tih kha vawikhat chu Thames lui kamah A kal an ti. A leng vel a, a lan hreuh kan ti ang chu kawl chuanin zawi muang khan an kal del del mai a. Chutia a kal lai chuanin ahh naupang tuia tla hi ral khat atangin a va hmu a. E khai naupang tuia tla e a ti a bula pa hnenah chuan hey unaupa Ah, va tlan la, saw naupang tui a tla saw va chhan chhuak rawh a tia. Chu pa chuanin amah tirtu kha tu nge a nih a hriat loh avangin, Ka pu, engzat nge ka hlawh ang? a ti a. E, ngawi rawh, hlawh kan sawi hman lo, nakinah kan sawi dawn nia, va kal vat vat rawh a tia. Ngawi rawh ka pu. Ka va chhan chhuah hnuah ka hlawh engzat nge ni dawn a, chumi kan chian hmasak loh chuanin a ti tlat mai a, ni lo, va kal rawh, va kal rawh a tia a tir a, a ni lah chuan hlawhah a buai si. A tawpah chuan chutianga an sawi an sawina lamah chu naupang chu a lo thi ta a. chhan hman nin a awm tawh lo an ti a. Chuvang chuanin chu Prince chuanin chu pa chu midang nunna aia hlawh ngai pawimawh zawk mi a nih avangin case a siamsak a lung inah a khung a ni. An ti a ni. A chutiang deuh chuan min tirtu hi kan hriat chian loh chuanin hlawhah te kan lo buai a, a nih loh pawhin eng eng a maw, eng nge chumi ka tiin hlawkna ka tan awm ve ang. Kan nuna tana thil pawimawh eng emaw lo hlawk ve tumna hi tam tak hi chuan kan nei thin a. Chuvang chuanin thlarau bo tam tak hi chhanchhuah lovin an awm thin a ni. Chuvangin vawiinah hian Lal thupekah chuan kal rawh tih a ni a, enge ka dawn ang tih kan buaipui a, min tirtu kan hriat chian loh chuanin nunna ngai pawimawh lo lung ina an tan tir ang khan case siam sakin kan awm ang tih hi a hlauhawm tak zet a ni. Chuvang chuan unaute u, zanah hian, vawiinah hian, Min tirtu hi kan hriat chian a pawimawh a, Lal a ni. Lal Isua hi kan chhandamtu leh nuam taka min awmtirtu atan mai ni lovin thupek min petu Lal a ni tih kan hriat chian a pawimawh a. Van lam atangin awiin ama thu ngai rawh u. A tih ang khan vawiinah hian ama thu i ngai ang u tih kha kan sawi theih tawk ni mai sela, Pathianin kan thu sawi tak te kan zavai tan a tharin mal min sawmsak rawh se.